lian pui khua a lungphun ro pui kan phang lenga hilai hian a scheme a om dalai munte sen so zat te alo langa chuan lian pui khua hi khuang leng kholu dona apenga chuan sesi thleng phota sesi dota lian pui khua hi oma chuan ling road ang chi hian lian pui khua tang hian wang chia hi than lai chona khal thaian ti boka kan muang hian lian pui khoton tira lungphun ro pui kan ti kha chu omani kan kal ni hian lo tlo an om nual boka ama ro chu kan thlen hian an lo chuk thlom to hilai lungphun ro pui tang hian kan muang hian hei gate an siama achunga hian lungphun ro pui ti an ziak kal maya kan lut chho chanang amun mavel hi an wam khop mayan ti fai boka lian pui khua te hian an kol num tha khop mai ni kan muang hian thingvel a om deuh nuala helai hmuna hian thing an phun na sa an thing phun te hi an hum hal tha boruak siam tu tha tak mai boruak siam tu pui mo tak mai ani bokani hei ti hian lung hi ain tlar dul maya em ti khun laia an phun nge eng ti khun laia kut hi an thlak nge ti a hriat lawa kan pi pu te sul nu ti kha chu chiang maya wang chia lungphun te ho nen khan in ang viau maya tin an thil zia te po hi a in ang nual boka wang chia mi ai kha chuan tlemin an thil zia khi alang sar lo deuh alang chiang lo deuh hleka ngai ruat thei deuh lek lek ang chi te poi then khat chu a om thawa ama ro chu lang sar deuh hi wang chia ang kha chuan atam lo ani helai lungphun ro pui mi hi chu lung hi za ni le ti borvel chu ani ve mai theya atam ve reuh khop maya a then hi hei lian tak tak kan muang hian hei heng te chu sang ang reng khop maya lian tak tak cha deuh te a oma then khat te ro chu te reuh te ani boka a hmun hi an phun na lai hmun hi tlang pawng chung zol de bania an wang khop mai helai kan hmu poi hu hriat har to khop maya asiak hi alang sa lo tuk to lo pat ek vel in a bom to boka han khui fai deuh ni sela chuan tlem chuan alang sar deuh ve mai thei alang chiang ve deuh mai thei ni chuan he lama hian a top lam ti mai la alu chhona tanga top lam pang khai ti hian thleng pe helai hi lian khop mai enge in zia ka hi chiang lutuk chia lo deuh hleka arang an ziak rang ve deuh nual bokon zia ran chu an phun dana he line fel fai deuh lek lekin om zenei deuh chuan an phuna amara chu lung hi a in tiat vek lo ta hilai a po hian hei ekmani zia ran chun neya a fia le tuk to chiang le tuk chia lo deuh leka a then hi chu chhura fore pang chi type deuh te khan an zia ka chuan he lampang hi kan en lenga malampang zong kan clear phei le a ni chin khan aton tir lama kan lu tir lama khan anung lama tangin kan lu ta anung lam ti mai la a mai nung lampang alung mai nung lam tang kan lu ta hei helai chu hei azia khi alang chiang hei mihring in fei a keng a chuan a chunga hian pholem te a om boka chuan selulem te a om boka hei an zia nual ani pho ti khan ngun anga ban bun anga pho ang chi hi an uar khop mai man lai kan hei
mi chu hei tuibur le mania fe kinga hei vaibel apet boka hei chu chuan tuibur ka ti khu mani zokana chuan hei hela hian chinami lemang deuh kha lo om boka mihring lem chuan hei abiala hi phok an ti ngun kutabun ang chi thira kha khatian chi kha ta hian an lo ziaka mundanga po atam kho mai ka ting chu wangchi te zol sei khuwa te zol sei khuwa pe ka chuan an lai chuak nge ka tiang pho ka thira kha hei hela hi chura fare kan tiang chi mai mihring lem tlar dul ang chi kha lo lang boka chuan hei helama hian shape dang deuh hlek om le boka hela hian enge inglem nge om veng o in le chinam hela hian pho ang chi te satel lem te chuan a hnuai mi kha ui nge neng o achung mi khi ui lem ang deuh ning ka hria chuan bong lem ang deuh mai om boka chuan pho te fei lem te selu lem te hian omani mi ta titlai khop mai kan en kual phei le thuak ang te hian shoot phei le thuak anga an rem nal khop mai tlar that mai tung that mai chuan he lam top lampang hei a hlai lian tha khop mai chuan so lam an hnung lampang so redil ep lampang kha ani bawk ani kal non le thuak ang te hian amun te hi nuam reuh khop mai tlang pawng chung a zawla an lo phun tlar that mai chuan a bulah hian waiting set a oma zun in pawh tha tak mai an siam boka a tlawh te tana han chawlh hadam na tur an siama rem chang khop mai tin helai hmun hi thing hi an zuah a tha ngot hnuai ti mai la thing hmun hnuai a khan a oma boruak thiang hlim pe chuak tu an ni wangin thing te hi hei kan hum hal a poima khop mai helai hmuna pawh hian hei thing an hum hal tha tin a hmuna hi an enkol fai tha boka a enkol tu te hi kalo zot chia lem lawa oi me nge tin nge cultural association nge tiang chi vela kha an om le om lo ka hrelo ama ro chu an enkol an chei hnum an ti fai tha khop mai an en ton tlak khop mai lian pui khua te hi an khua thil hlui mun hlui an enkol na kong an ti fai tha khop mai helai lungpo hi hei sai lem samak amani zok ni lem te in zia kan hmoni chin khan kan lo en man lo ni kha khalai mi tak kha chu en ko le thok le hei selu in char chuan chhone chuan abulami hi sai lem an boka din lawa me hi atia ena din lam to chuan hei hela hian machine om tlar thut lem kha a om boka la mun tlok chen ka te post online post na sa via mai mi sang in chi sang in lai mun hi an tlo a champai tangin kuang le kan kal phaya kuang le atangin kuang le khotlu do na penga lian pui kwa kuang le atangin dai atangin sesi ania sesi atangin lian pui kem sombo vel ni ka sia a hla lawa sesi po hi sesi atangin lian pui kwa kha ran kal phaya ni chen kan soi ta kan khan hei helai hmuna hian
waiting set rem chang tak mai alo ama hi an sa thakop mai fel fai thakop mai atlo tu te ta na han ha chol na tur in tha tak mai hei thutthleng tha deuh mai an siama rem chang khop mai hun then khat chu han tlo han chol ha dam na turang chi ta hi a om lo thina a boi thla khop mai a helai mun chu hei an pi tha khop mai chol ai an tu te ta na chol ha dam na turang chi kha tha deuhin chang tlong deuhin an siama a zia khop mai lung phun rau pui lian pui khua mi ani tuna kan en tak te hi kan en mek le kan en zo ta lom ta kha